Hello hei Tuikual thlanmual Tuikual North leh South thlanmual a ni hei kan fapa thlan hi a lo bal tawh em em a a cross kan phun te pawh kha a lo a tawih ral tawh a nih hian bal em em a kan tifai anga chuan hei hi kan phun dawn hei hi. Hei hi kan phun anga chuan hei kan tifai phawt anga kan phun dawn a ni hei Hruaizela nu nen kan pahnihin heti zawng hian umm kuhva i chungin heti zawng umm a duh vak lo ni Hruaizela nu aw PC Lalramzau nu hi duh vak lo ni awle kha kha tawk rawh se. Aw awle hei tihian kan zo chu ni ta mai a hei Hruaizela nu Mami Kel Thansiami a ni hei PC Lalramzaua nu hi a ni PC Lalramzau hi a thih ni khan hi sawmpakua June 2016 ah a thi a ni tihian hei kan han cross te kan han phun thar a tihian hei Hruaizela nu hi an pawt fai a heng heng te pawh hi duh angin kan la chei thei lo a ni. Duh tawk mai nghang awle hei kan duh tawk mai dawn ni tihian ah Zelpui nakinah hei he lampang ang hian mawi takin granite in tihian Pathian in rem a tiang a mawi takin kan la siam ve ang tih kan ring a ni kan lawm e.